Mermaid, the body found, chunzomna. Video masalama khan until muchwa luru resin kas an siam chu forensic te nena anthon ti kan soitua ka until thon nuwa khan ala bang dang a khel bor pelvis chu an han bel chiang lea keru tro theina ni mai om ang chu an muchuak le ta ma se he thil hi common lo lutuk ero chu ani ran lova achan chu sil te po hian an nei ve tlat ani ma se sil te mal puiru hi chu atoya alor vetet chau ania tunami ero hi chu asei riau mai boka tichuan an riat thei chen zong le an proof thei chen zong chu he thil hi seal anilova manatis ani boklova dolphin te an be thei chungin dolphin chung ko jinga mi ero ani bok silova dolphin species 30 ani ngot lo chuan chuti ani si chuan engran nunge dolphin te na in be thei tur khopa fin na nei chu nitang chutia aruang an chanchun an highvel na chuan ru chidang dai hi an munol maya ma se chumi ru chu tuna an examine mek ru ero anilo chiang ti chu test po nei boi ngai lovin an remaya uluk taka kuta cher ni hian alanga chu baka apang sira chuan thilin kerte mu turin aumbok chu mai alani lo achi pa chuan thil engemoni no lu na tur ni om tak hian ain ker khuara maktia an thlir lai chuan Dr. Robertson chuan ama great white shark he thil a2 an en lai vela akam sir bula thil acharkha a re chuak zok maya chu a thil kol chu avala achi pa kher khuara chuan an vo china alo in mil ta thlap mai ani chumiru an hai chu ruala hrui niom tak engemoni thil tron nana man niom tak an hai chu tel tenen chuan an han en chianga an han bel chianga an han vo chin chia mai chu hai thei rual lo hian feimor along reng maya engtin nge khasar khan hetiang fei mishingten fei an siam ve to ang chi nimi alo adol rik ngot dan hi nitang mak antiviau na andel ru chuan ma ko sanga tanga sanghaman tu ten an soi fo thin an sanghamana feilo bur ngot thin tele fei ninge ya chunna nu ma lo om thin an soi thin te an riat chu chuan andel ruwa thil dang vak alang thei talo ma se nakina zer chian le atan chuan anda sang le taphot ani Dr. Rebecca chuan an ru noila bang chu arem khom na alo thok vele meka phalangis seal te dolphin te an pang para ru omang chi nia ria tho chu lakhomin ahan envel china makti nain akhat tatlat mai achan chu athil mu chu phalangis pangai ang ni haulo heng ru ala khom te hian dolphin emo seal te pang par ru ang thei tlat lo ani he an ruang char hi South Africa tanga America an hon pui theina tur permit an deal chu sarkar lamin phalna an pe hlei thei ri silova until nei chu anjer chian thui zo po le zona hapiang nem tial taringot mai box sinen Dr. Robertson at team leader Dr. McCormack chuan US satrangin mithiambik acha lut taringot maya chupa chu Dr. Stephen Pearsall ania Smithsonian Institute ta thoknein biomechanic lama mithiambik ani nge ani asoidan chuan amun ka juk thlen chuan enge heta hian titura min du ber chu nita ang until neila hi tui puilama cheng thin thil nung ani ti achiang sia ameitela chu han en mai chuan tuya om hote mei ang satlia mai ani box sia ma se kan han scan chia chuan karel ru chu ain thlak chho ngal zot mai ani tuna kan thil scan mek hi ka pian tirata kala mu ngai lo thil ani ti chu ka re chua khar lo khop mai ati nge ani thil pakhat arel ru la deuh tu amu chu a khel borvel omdan chu ani mishing te hi kan khel ru hi hanen taila ronpong chuak sang deuh zudapwa dapfu mai thei cher deuh te phei chu lang ruak thei aum hi hei hi iliac crest antia kan ri na lo do let thei turata na hetia om hi ani tuna kan thil scan en meka alandan hi chuan hetiang iliac crest nen hian ainang ati tariau maya tuya chetlathin ani box sia omzia nei thein a hre box silova ma se anhuwa chuan askan chu adiklo zawng alo en ti ain hre chuak thut maya
an herrema an han thlir chian le meu chuan he thil nung hi engtiklai motak kha chuan ke pani ringin akal thin ti chu hairual lovin a hre thei tabok ani he khovela hian ke pani ringa kal thin chu mishing te chau an om ti achiang sia chu tianga ke pani ringa kal thin alo ni ngai chuan ama Dr. Rebecca thilrem khom sil le dolphin pang partinena inmil thei thlot lo anti po khan omzia anei ta kwar mai bok pang par emo meyemo ru reng lo ni lovin kutrang ru ani ti an tha chuak vele tabok ani engpo ni se video lo like in channel la subscribe lo ten milo subscribe pa milo share sak le zel turin kangen ngal bok cheu ani are lu tuklo nan atoi zawng in sei tamaila khatia an ruang mu an zir chian rang atang khan an thu tlukna ber chu tuipui khoi molaya hian Mermaid te hi an om nge ni ti hi ani an ruang zir chian ber po hi heng Mermaid kan ti te ruang nge hi nin an threbok he video wa an soidan le rin dan bera chuan mishing te po hi Mermaid thla jok kan ni ti hi ani kumtam takliam ta khan tuipui chunga Mermaid te chu lowin thlak danglam ve hret hretin khomwal lama chetlat an ching ta viau maya khomwala cheng te chu lo danglam zelin tuna kan pian hmanga hian kan lo chuak ta chuti rualin tam tak chuan tuipui zau tak chu chhuah san ve du lovin tun thleng hian tuipuya an la cheng tareng ani ti hiani he thu kher hi chu pom harsa kan ti tlang deuh mai theya an lo om ani poin evolution lam ni lovin thil nung hrang ve hrim thil siam zinga pakhat an ni ve mai ring kan tam zokin arinom Dr. Robertson at po chuan Mermaid an om nge ni ti FINFIAH na po chu nei thatok viawin in ngai ma sela khovel mit muwa an thil zir chhuah chu labei tham devin an ria nge ni theitop chu in an zir chun zom ta zela a moran bok teuh to hle tia chuan tu khat chu University of Cape Town a an laboratory lampanin anin khal chuak le ta ma se an thil nei zong an ruang zir chian lai an zir chhuah to result le document poimo zong chu thunei tulam ten an lo la khom vek mai hi alo nia bai vai takin an hoita lol mai ani an lu thak lo pui chu an hiat tar ngot mai ni ma se an tim chuan beidon mai an tum haulo an FINFIAH na nei zong chu thunei tulamin thu bo tum ma se theitop chu a chui zui zelin Mermaid nia hriat video walak fu te chu an zong le ta zel thova tuna zong sunar weapon lamin andel ru alu atameu lo chu ni e man laia ta to anom le omlo kan hriat chian si lo thon thu le atong tu te thu in hlan chon mai manga a chanchin kan lo hriat ve riak ruak te chu an ni chuan a om ngei ti an FINFIAH tlat tua ma se amhor an lo bok lo mai chau ane heng thil nung Mermaid te hi engwanga mishing te kianga in la thadu lo nge an ni hetianga kan an pui niom takte khohar taka tuipui thuk lama antom im tlat chan hi hriat chhuah chan chhuah thei andu tak zet ani ma se until zir chu atanga an FINFIAH na nei chun chu DNA test result copy pakhat te chau chu ani tamai si chu DNA chu mishing te DNA nen hian ainzul hle nge mishing te nen hian species khat ni nge in an ngai nget bur top mai ani theitop chuin an han chui zui zela well beaching atlen tuma thilnung magdang lam tak mutu naupang te khazong chuakin chu naupang chu an kom ta top maya chu naupang chuan athil mu chu alem ziakin alo da thang nge ani tin phone camera in thil theng engkim kha an lo lavek maya thunei tulamin an phone in an la ti an hriat lo wangin chu video chu an lo la kol thareng mai hi alo nia alem ziak te an han en saknu chuan video chu enin video chuan thil nung dang lam tak main naupang chu man atum lai alo la fu ta tlat mai le video da tel ka du view nine arem chang tlat lo maya video top lama an thil va muin naupang man atum lai tak screen capture hi kalo da top mai ani then khat chuan a video po hi in lo en to thovin karing Dr. Robertson at chuan Mermaid chungchang an chuina po chu chunzom zelin tuipui lama recorder nen an fe chuak ta
tuipui chunga an thom tal record fu thei anin beisei ani mana le ma se chuta po chuan thunei tulamin umzui zelin an recorder zawng te po chu an chu sakle ta vek maya an tan ti thei om ta me ulo chu ani e mitam tak chuan mermaid te le dolphin te hi in bethein in kom ngei tak ni in an ngaya manlaya longin kong abo te po khan dolphin te hian an kong an hroi thin ani kha khang dolphin thil ti te po kha mermaid ten an ti tir thin niangai pol an om nuk mai mermaid te hian mishing te kianga thamung taka chen ve thei an chakin englai po in pui anin huam em renga ma se mishing te hian makti thira kan thlir miaw awang le kan ngai sak thin awang hian mishing te hlat ta tiala mishing te puinana dolphin te tir tamai jok thin ni in an ngai ani indo pui pakhat na lai vel khan German sipai pakhat Wagner chu Pacific tuipui jaw takmaya chuan abo ta mak maya thito hialin an ngai nge ani ma se maktak main thi anga an ngai to nu kumsamruk pakhat nuwa dam thatakin alo let le tatlat maya mi makti a hlo nge ani ma se Wagner chuan heti hian a chanchin a soi ve tlat indo pui pakhat na lai vel khan ka fu kania tuipui jaw takmaya chuan tlain kapil tariai riai maya kathingei to don ani hi tin karilru abeidong man hle ani ma se thil maktak mai ka chunga thlengin nulam hmel thatak mai among lam sangha ni si chu ka kianga alo kala thilmum te takte hi ka chunga chuan ada ka alo tholut boka ka thidang zuita ani ka han har chuale chuan tui hnoi khoro pui deuh maya hian kalo om reng maya chuta chuan mermaid an lo om treu mai chu khwa chu mermaid khwa alo ni nge mi pa te po omin an vai mai chuan samsei tak vek hi an nia an mela thalom hle ani tin an taksa po phulip tlem chu a om vek bok an thil min pek wang khange niang an tong te po chu ka hrethiam ve vek maya atira chuan min chan chuak tu chunga chuan mermaid dang te chu an lung a oilo hle maya antana ka hlau om thei thu te soin anin hial na sa hle ani ma se anjinga ka om rei tak deuh nu chuan min ringin min ngai na ve ta hle maya thian thatak tak te po kanei nge ani mermaid te chuan tuipuya sa om zawng te chunga chuan thuan nei em maya sapel te anjingin feichi sang po an nei tha hle ani mermaid te po chu mun sanga om vein mishing te ang tho hian anom na hmun zirin andang lam hlom hle ani chutia rei tak om tak nu chuan kalo upa in kalo chaklo ve ta kan pu ber hna chuan mishing te hna min da le turin kadil tangot maya kale tani chuan an hna kha kir le thei to ngai lo tur thu min cha nge ani kalo le don ni chuan mermaid te po chuan min ui hle maya mermaid jinga ka thian thaberin min lo thla nge kaka thilmum te reuh te hi anda le ka thidang le ta ani ka har chhuale meu chuan ka tlak na bul maya kalo om reng maya ti chuan kalo ho tawang wang mai ani ti in asoi ani an khuwa mi te chuan thitoa an ngai Wagnera alo ho le mai chu mak an ti hle maya ama po atar to hle nge ani chutia a chanchin asoi chu an oi sak lo kher maya khoya ai mo ombovin alo ho le mai ni in an ngaya athu soi anrin lo thu chu an soi chuak nge ani Wagner po chu athinarim hle nge kadam chunga ka in chir ber chu min ring mi alo tu mishing te hna kalo kir le kher hi ni ati ta hial ani makdeu mai chu Wagner alo kir le nu hian sangha hel chau a eidwa octopus te le shark te sangha dang te om na lai mun hi a shadik chat thei zel bok ani a chanchin hi soitur tam tak a oma kan soi zui to lo mayang ani lo po hi mermaid ataka tong tu nia in soi tam tak an oma chanchin ngaihnawm tak te an ni hlom ani manlai Egyptian thil hlui an mu chhuah then khata te chuan mermaid lemte thiam lo taka an zia mu tur om treu maya mishing te hian kut thlak kan chingin min kalbo san zota
a thei chin china mihring te in hmuh tir lo hi an duh ta nia ngai tam tak anom ani tuipui zau tak chhungah hian heng mermaid te hi tlem te chau om to in an mang mayang ti hlau thon om ni in Dr. Robertson te po hian an ngaya engang che nge anom dan nia khoi hmuna hian nge anom ti hi hriat chian thei ani ri meu lo ani engpo ni se thutluk na chu nangma siam tur ani ta ber mai ani chu Dr. Robertson te chui chhuah hi iring don nge anom lovang ititlat don ti chu I thu thu ni e chuti rualin heng mermaid te hi an lo om tak tak ani ngai chuan mihring ang an ni na tam tak nom nge in alanga engang nun hre om nge an manang mihring te hlau le tri reng renga nun mangin an mani chanchuaka veng him thei tu ber tur mihring te chu an hmel malian ber ani na chen om tatlat mai sia pui ngai le mang mai la om takin tuipui zau tak chunga hian kohar takin an nun an hmang mek lowang ti asoi thei bik lo ani khati chin kha ni mai sela in zawain hun man nuam vek ule